zanin hi event pui chan ani a KTP Centenary Branston Bible Cheerin hun kan mang mek ani a voi khata a chiar vek theilowa ad in do ta chiar ngai wangin in hnuai lama te zai ten kan lo in oya then khat zai tiam in ti wanga zai kan ni lo pathian faka zai kan ni a kan video te min lo thlir chak turin kan ngen ma sa cheu ani e Del lo